Hello. Ka channel Mesodot Skincare ka lo lom le veka chu mesa chak chuak ka nia. Ole, tun chuma chuanin skincare lo lamte hanti donila a skincare ve tho box ya. Kan ria chak le. Soi kan tum to kan la soi le the lo. Karon soi to do na. Glutathione chung chang soyang koina top thlai miloin sak don nia. Kan lu chan ma in hey kan chen ka chuan kan la shelo mai the Mizoram Creator Fest om dona karle ni riat ni ko ani som hemini thum chung hian in ti chuanin a chung khatnan creator award Mizoram chunga content creator te YouTube le Instagram ami te award choi moina lan na khawm doni award ani tak chu kala shelawa award ni tak kha chu kala shelawa ma se to chu hei nomi nomination list te chuak to a chuanin wani thla takin Instagram lama ka Mesodot Skincare tho kha Instagram ania kha content creator best content creator skincare le beauty content creator best a khanin top 5 a khan ka langa chuan kha tap zinga pakhat ber khanin award an dong dona kalom kalom to kan tinge nomination ka lang shim pa top 5 ka lang ve shim po kalom tin ka shia cholo chon nomination lang tur po khan vote alo ngai ani oma khata kalan thei tu ra lo be tu zong te chunga pon lom thokan soi ngal ni se kalom to mani ti chuanin ka audience te ka viewers ka subscriber te vote ve shim du che lom te in lo ti te ni chuanin IG khanin Mizoram Creator Fest ti page ka ta ka lo ti lang in lo va enanga in lo follow bokanga chuan an link tree link kan da na khanin in lutanga Creator Fest Award Instagram ti zo khanin lutanga chuan ta khan in scroll thase langa ke mani lan na kha lo lang che tanga ta khan Mesodot Skincare te kha in select anga chuan adang te po khan nge award dang thlan tur te po kha oma in du zong khain vote tanga chuan anhoya khan atopa amonga submit ti hain mit me anga chuan in Instagram hang lo tan chuan kha mi link avot theina link kha kalo danga hnoya khanin chuan comment section apo milo dil thei thaw in du chuan tiang chuan ka vote ve shim du in ti kha ti ten lo om takin ka ron da ve shim don nia chuan milo vote to tu zong te chunga khan lom thu kan soi bok ni se ti chuanin kan thupuya kan topic a lut taila Glutathione chung chang kan soi dona thamasa masaleni to October tha top lamvel changa soitum to hakania mase thil dang neu tele mimal boina wangin content kan nga man lawa November tha khan timeng content ka siam tam lawa chuwang chuan karon ti chuak thei lo khani ta nimin pia loka best of 2025 skincare best and worst 2025 skincare karon ti to products ka man zinga in lo chang kai pui ka base ya en chuak par te kha chuan in lok pui dona chan chu tam ve a rei boka chum chu kan ti rei lu tuk lo tura ngai la ti chuan glutathione soyang glutathione hi kan lo nei sa ranga mishing te hian in mo kan taksa om sa ni ya kan thina kan thin na thona khan kan thina khanin oma ti chuan in kan central nervous system kan nerve cells ten na thopui tur khanin alo om ve ni chu tin kan thin atan po kan thin ate ka soyang kan thin na tho tha theina na puitu polo ni ve chuan kan taksa tan shim a thani a hrisela thil hrisela ni chu glutathione chu kan taksa om sa collagen te po ani tho ta te ro chuanin collagen chu protein kan ti ta glutathione ve thung chu antioxidants ani ve ta ni antioxidants kan ti chuanin vitamin C te ril lo lang halanga halar chuan vitamin E te green tea te po antioxidants ani ta antioxidants chu kan taksa tan an tha an hrisela mishing ten kan mamo timayang kan kan taksa tan thil hrisel kan mamo khani ta ni
ti chuan glutathione kan taksa lo om sa chu atangkai na chu enge kan ti chuanin raldo tu pakhat an ni ve a i entinan free radical damage kan ti mai thina skin care tong chuan pon lama changa kan taksa borok chhia wang te le engemaw toxic thil hresel lo niang chu khatiang lo do tu lo thian fai tu lo detox tu an ni ve ni glutathione chu an hna thwa chuanin an tangkai top tin glutathione ti mai la i kan taksa kan nei that chuan mihring taksa te chu hei atlan hiam ve hre hre zel kha ni ta te ro hrim hrimin ase kan taksa glutathione kan nei that chuan kan hresel na po tha an ti thin ani soita gangin i supplement set tama kha chu kan soi chho se langa chu mi ma chuan tu tia kan taksa lo om sa chu nge i kan enti kan chom bel zel theyang ti te enti nge i atlan hiam tur kan ven theyang ti te zona om palta khan i ele in lama khanin ele in lama chang bul han chan phot mai la te ro thai abikin i broccoli ti te i parbor kan ti te ziklum kan ti te brussels sprouts kan ti he i ziklum mang te te kha mizo tongin ka hre mai lo sprouts te kha mum tel khatiang chi te kha i kan tak sa glutathione ti chak tu an ni an hrisel chuan i purun sen le purun var an hrisel bok glutathione lo ti chak tu ni kan tak sa om sa ti chak tu khan ni khang te kha chuan theia chuan avocado te spinach te le asparagus te chu awang mai thei mizoram ah hianin i avocado te chu om huna neya om huna kha chuanin i that ve kha angai ni chu ti chuanin i sanga le arsa te po hi glutathione kan taksa om insiam chak tura puitu an lo ni tel ve bok ani chu sa lama chuan ti chuanin kan hriat chak ber supplements lama kan nu chhonga inrin lo atop lama ka swinga inrin lo dei thil a thleng mai the ka ron soi tel mai the in be sei lo de he in lo ngai dan lo de in lo rin lo dan tur deuin tu nang lai chong glutathione chu a chi tablet no ma supplements skin care supplements kan ti mai ta at powder tam em bok ta chuan lein hoi da chi te poi alo omani mela he zopral lein hoi da zopral turang chi te chuan a hip chi te ponoma he inhale hip chi han tia khanin nebulizer hip theyang te po khan omani chu chuan a in chiu chi he taksa chiu lu theyang chi te pon om ta chuan a chi lo lar le ber chu drip khayang chi kha IV glutathione IV kan tiang chi a khayang chi khani ta ni in khai ngo mi tle ma chianu lo glo lo he chuan in khai ngo mi ti kha zona kha tam thina tu nang lai chuan ti ro in len hlel na kha na sa to thina ni chuanin i a that na te oma that lo na te po om ve a chu ka soi chho se langa i chi chu a thok muang taksa hian absorb chalo absorb muang absorb claim anti china an support lu tuk lo thina ni chu a chak that du chuan a in khai chi hi a chak bere ten ti thin ta ma se tu na lai chuan hei thil te a lo chang kang chho zel to ta glutathione po chi a chuan enge acetyl glutathione an tia chuan liposomal glutathione an ti bok ta hei glutathione hi taksa ina alak lu ma bel glutathione a chuan alak lu ma bel an ni an tia absorb ma bel kan po khan ko chunga khan enge a thok rangbik ti dong a thok kal vut ni chuang lovin a thok chak bik glutathione ro chuan liposomal glutathione le acetyl glutathione an tiang chi te kha a thok chak a absorb chak ani chu ti chuanin supplements hi chu atam to tunang lai chuanin hei brand klema changtlung deuh brand lian le brand lar deuh te chu an safe tlang puya hei Chic Nutrix pon an neya HK Vitals pon an neya India chun Wellbeing te pon an nei ta nge an ni na ta chu an lo om shan lo ni an safe ve viawa
i tin mi pui ei tura siam an nia i hei safe lo de wan siam kha chu rin om big lo ta chu wang chuan lo na tur kha chu om lo wa engma kha ke mani lam taksa zo kha khanin alo zo em te side effect siam ve ngem hei taksa kha machine kain an lawang bokan taksa khai nang lo ve chu wang chuan kha chu a ei tu te film khurna kha ngai ve ta ni chu chuanin i a glo de ta ngar kha chu chu tianga ron chia le hrisel lo a side effect ron thlen tuang chu chi chu kha chu ni chong lo ai chi a pe chuan ma se i kan e don chuan supplements te po hi a hrezok te a mithiam te niang chu mo doctor te po niang dermatologist te po niang kan ron thei chuan kan ron thei chuan khang te kha ron a pui mi alawa i a him nge a him nge ni ti chuanin i a in khaya kan lutanga a e chi chu a safe rank tho a safe rank tho i thil hlawm em khawm lawa a glu ta ngor chu a thil danga khan nge sugar te at tamem ti te hey sugar nei chi bp sang nei chi te mo zun thlum nei chi te khan khate po kha film khorangai chau zo kang a glu ta tha ngor chu kan taksa om sa khan ya thil hrisel ani chu kan thin detox tu kan nerve cells ti chak tu na thok pui tu kan taksa ti hrisel tu an ni ti chuanin i kan immune system thlengin anti chakani chu glutathione hianin glutathione kan nei tha chuan kan immune system a tha a chakanga kan hrisel bokanga tiang khan kan har wang bokanga hrisel na kha keng thave ni chu glutathione hi thil tha tak ani a chuanin a khai chi kan lutang a khai chi hi i enge soyatama a hime ti dot ahara a himlo a save lo ti dot po harata ni chu ma se a side effect ka soya tang hian hengte a thleng nge a thleng don chiang e ka ti na ni chuang lo thleng the side effect chu thil thleng the ni wangin i a ti du chu kan ti thawanga a khai du chu kan in khai thonga khai du lo chu kan in khai lo mai nga kha chu in thu thu ka ron nei to lawa ka soi ve hrim a khai chi hi chu a thok chak bel angai ani a chan chu direct in kan taksa lut to a tro direct in kan taksa lut to a thok chak boka chena chuanin i course nei te ni a course thumna te pe chon chen kha chu kan eng kwal to mai the kan lango pu to mai the kha i a hey mithiam te soi dan chuan kan lo ngo kha kan lo eng kan lo ngo ta kha ngo ni ber meng chu to na kan lo ngo ta kha a side effect chi khat jok ani anti jok ani mithiam te chuan in mo ana tho dik tak chu kan taksa toxin waste te alo detoxify a kan thin chalo tan te po thin ti chak tu thin na tho ti chatu ti function chatu te alo ni wang khanin i hei soi te po ka she china abikin zu in na sa thin chalo tiang te po hian treatment na tan ten mang chin ten ti hial ani glutathione hi mo a khai chi te po hi chu tiang khatiang ani wang khanin hrisela tan khana chawe em maya ma se dam chareng pa ngai tan kha chuan kha ngau kha side effect khan ani zo ke anti ni chu timayang i a hlom ni chuang loin mo side effect thata kan ya ngau kha chu tro ma sabela chuan ma se i side effect ka thlen theya a bikin thyroid nei te mo a hian i side effect hi a thleng ma de big ni an soi bok ani thyroid nei baga kal thalo te khatiang nei chi khatiang lama har satna nei chi tan kha chuan glutathione a bigina khai chi hi a e chi te po ni mai the ma se a khai chi ngawa le zwalin ti zo kang a khai chi a hian side effect kha a thleng du big a thleng ma thei big ani anti ni ti chuanin a side effect khan the shim chu a khai chi a chuan elevated liver enzymes anti ta chu lu hai te a symptoms a chuan alan chhona chuan lu hai te thin lian te thleng khana thlen theya chuan adang le chuanin anaphylactic shock symptoms chuan pakhat le chuanin anaphylactic symptoms chuan pakhat le chuanin anaphylactic shock antita chu alan chhuadana chuan i hei thoka har satna nei
o thoa deuh thut te pawh niang asthma ni che chuang silo ma se thoka har san nei deuh thut te chuan i mai vung mui vung lei vung ka chung vung te pawh niang chuan thak te chuan i thin ni lo mar phu dik lo deuh te ani dan tur ai rang emaw ani dan tur ai muang te pawh niang chu ai thaw khai nang lo nga chuan lu hei te le then kala chuanin BP hniam BP hniam te pawh kha a side effect kha ni ve thei a chuanin chu bakah chuan kan allergy nge allergy lo kha hriat si lo atero allergy hlau pe chuan allergic reaction kha ron chuak don ta thak bol hives kan tiang chi hei allergy wanga bol ang chi kha vual ang chi kha ni chu bol ai ma chun vual ang chi kha chuan rash an tia hei vun thak neu neu ang kha a thleng ve thei boka vun lama chuan chuan i chu a side effect a chuan i asap chuan flush or pale skin an ti ta hei dang vun rong ni na ai baka dang mi zo chuan ngô kan ti dei thunga nga kha ani ta ni side effect pakhat chu ma se kha chu thil hlo mem mani lo kan du zok ma me the de ro mi zo chen kha chuanin i khatiang khanin mui vung mai vung khatiang khanin side effect kha om ve thei ni a khai zong zong chuan in nei don lo wa khai chen kha ta alo om ve mai thei boka kha kanin nang lo mihring chuwang chuan a khai to te khanin experience lo sei ula a thain tiam ti te chuan engchen nge a dai ve hrim chu ti te pawh kha lo sei ve ula chuan a side effect heng lo nei toi pawh hi inom chuan ka ron sei te kha lo sei ve bawk ula glutathione khai chu in tam to ti ka hria chuwang chuan ron sei thla sung su te ti ro do ti la te ro chuanin i enge i glutathione hi whitening vun ti ngô tu vun ti enna kan ti rol hian ani na dang le pakha chu hydration vun ti hydrate tu thatak ani tel ani a begin skin care anga kan man ten mo i kan vun pon lang a khan tui nong kha alo pe ve ni chu alo la lut ve bok ta chuanin i enge a chi te kan soya a khai chi te kan soya a noi chi a soi ve thung tai la glutathione hi COSRX kadu snail radiance dual essence kha best of 2025 po karon da kha best and worst khan karon ti lan zeu kha khata khan glutathione ma snail te nen mo a hydration apui cha ba ka snail la hotel bok nen ma se a glutathione ta ka chu tam lo nga i ingredients apo top lama omania mong lama omania chu ma chu atam lo nga ma se i hey lo man regu chuan alo effective ve thoni hi ti theina kha om ve a i thil man thatna na chuan ka hmang nem to bur thum bur li chu ka man to ka ringa ni kum lai hoi nge kum top chanu lam deuh chang han ka hmang to nia kumina hian bur ni chu ka le thar le to chiang balin bur ni chu ka le thar le to a khatia vel kha ni ta i ka hmang deuh ranga tha ka tia i a skin care anga chuan shing nutric se po kha glutathione tel ta i a thareng vuna chuan vuna mana skin care anga man chuan hei thil hlo mem po om lawa rai lai tan po now nuten pelai tan po khana safe ani a khai chi a chuanin doctor rona tha a khai chi lawa chuan a ei chi ate po doctor ron zela tha thil hlo em chu ni lo rol in engemaw pal thleng ve theini mihring kan inang lawa now pai te no te te po kan fa te po kha ai nang lo don chuwang chuan i kan in khai ve du ni chuan doctor ron ma sak zela tha ni chuanin a in hnoi chi chu safe tlang puya ma se man pol thei lo chu AHA BHA te man pol thei lo chuan retinol nen po hier ein mil lu tuk lawa kan lo film khur deuh don ne kan mang kop thei lo ni chuan kan van nei nga ti chuanin i glutathione serum hi ala tam lu tuk lawa India po hianin i al ango hi chuanin ma se aron lar chho chanin ka hria telena foxelin ron nei to glutavit c glutalevit c in pol ti ro chuan shig nutrix in nei boka glutavit c in pol chuan i korean a chuan medicube tin anual MMA medicube in an nei a chuan medipil in an nei bok ta chuan glutathione sunscreen te po kha oma khatiang khan i aron lar chho ve zela tin
antioxidant san nia an cha shim shima e skin care kan lo mang pon kan lo mang ani pon kan e du thel kan e ka e tho du in ti po khan apoi lo o he skin care ka mang box se ka e tho box se a over angem ti kha chu i akal kop don lo i tak sai e le i vunai hnui kha chu kal kop don lo chu wang chuan akal kop don lo ka ti wang khan he i a thok don lo ka ti na ni lovin ain plus don lo ni chu i thil lak lu kha mo i thil man kha ain plus don lo chu lo om kha ni lo ni chu a four skin types boka glutathione hi hey kan lo huat chi allergy nei nai nang lawa kha kha chu than ni ta se minol pui man the ni o kan tinge ti chuanin soita kan khan in rin lo de utur chu vitamin C hi H hazok taula in taksa glutathione om kha an ha thoti chak hi dai maya asai kal kha azuk ti chaka an ha tho kha ti chaka vitamin C a hian kan taksa glutathione om sa kha ati chaka an ha thoti chaka apui dai vitamin E te po hi kan e the chuan kan e the chuan glutathione ha to khan pui zo kan ni chu glutathione ngot ngot ai chuan vitamin C kan taksa om sa glutathione chom ngat te po kha afu zok mai the ti kha kan lo hretlang don nia kha chu kan thu ni se glutathione e thewa vitamin C a tho du ni pon kha poi lawa glutathione le vitamin C om na e phe chuan a thale zol don ni chu kom in combine sa kha ti chuan in sei zo kang ti chuan in kha glutathione chung chang ka ron soi the ania in experience ka soi tang khanin side effect in am engemo enge tin in a chang a in a chang cha ma so na in muem ti te in muloem ti te po kha in experience shim kha glutathione a to te khai to te in noi to te kha chuan lo soi tu noi comment section a khan comments na khan lo soi ve shim te ti chuan creator award link te po kha vote na link te po kha in du chuan min lo dil cha cha the comment a khanin ti chuanin kan du tok don anga a thui lu tu a rei lu tu main in lo chang kai puin lo hlok puin nge ka be se ya soi bel tur te om ni chuan video dang ate kan soi chho se langa kan la ti chho se lang tin hey skin care thil re re ngi chu zir chho se hi lan ve a tha via an ron soi po hi an la zir chiang zela ti khan a thai chu om zel don a ron chuang zel don na tin a om sa te poi thatul tu lang be sei to pang kha khowela chang kang zel to thiam na sang to a tha chho tul tu rangai la kan la soi chho chu don ni lo lu ngai lo la tun chuma chang du to pho tanga ka channel te mi lo subscribe ka video te mi lo like ka mi lo share sak zel tun kan som non le chewa video le pe ka kan hule chu don ni